Kan hnung kar te pawh hei pi duh hmel te lawm thu sawi nan nei a, chung karah keini buai takin hun kan lo hmang a, kan inthlahrung ang reng khawp mai a, mahsela khami ni lo kha chu inbuatsaihna hmun a awm tawh ang si lo vangin kan secretary a rawn puang tawh nain kha kha min lo hre chuan zam rawh se tih kha a ngen nawn hle a ni e. Tin, vawiin ni hi khawngaih takin Kan rilrute Pathian lam hawi leh ila, kan ngaihtuahna, kan duhdahna hun kan hman thinna te zawng zawng te paih kianin Pathian tan i han serh than leh u tih hi Krista nen ka insawm duh tak meuh a ni. Chuan Pathian Thianghlim chirna i lo ni nasa ang. Thawnkhat Timothea lungli chang 12, I naupangna tuin tumai ngai nep suh se, thusawi kawngah te, chhiatza kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihhmuhtu lo ni zawk ang che. Pakhat kan chhiar reng e. Psalm 127na. Changli, Vanglai fate chu mi chak kuta thal awmte ang hi an ni. Tiin Jakoba bung 14, eh bung li chang 14, aw chhiar zawm leh ang. Naktukah chuan eng nge lo awm dawn i hre si lo. I nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te lo lang a, ral leh mai thin ang hi in ni si a, a ti. Chuan thuhriltu bung 12 chang khat lo chhiar leh ang. Tin, vanglai hian i siamtu hre reng rawh, ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve, i tihna kum te a lo thlen hma hian tih a ni. Kan Pathian Thianghlim kan hriat te Pathian hma min sawmsak rawh se. Hei kumin chhungah DMYF ten DMCF chawlhni chhun inkhawmah hun vawi hnih kan hmang tawh a, kan hman hmasat kha debate na in hun kan hmang a, tun hi kan hruaituten hun taka an ngaihtuahin DMCF te Pathian ama kan sawn a, Pathian thinlung leh tak zeta kan pawh theihna turin eng nge kan pawimawh ber ang tiin a ngaihtuah a, a thu chuan kan hria. Tam takin kan nunpui thei a, tam takin kan nunpui thei lo a ni. Amaherawh chu chulaia kan mamawh lo ang chu Pathian i tih tak zeta pawlna, fakna hi kan nei tlem em em aw tih hi hruaitute an ngaihtuah a ni. Chuvang chuan DMC, DMYF te chu DMCF te tana ban kan nih angin vawiin hian President Worship hmanga Kohhran te Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaina awmpuina a thar kan chan leh theihna tia beiseiin hun hmang tura inbuatsaih kan ni a. Tin, chulaiah chuan hei President Russell kan hman dawn vangin thu pawh tam tak sei tak ka sawi dawn lo a, tawi te a tawi thei ang bera sawi kan tum ang a, kan thiam ang tawk leh Pathian khawngaihna kan chan ang zelin a china kan thiam Bible kan chhiar tak ang khanin Kan vang lai hianin kan siamtu kan hriat hi a pawimawh tak zet a ni. Kan nung zanah DMCF Chairman tawi te min hrilh tawh a, a ropui ka ti em em a. Tunlaia kan that lai huna Pathian kan hriat a pawimawhna hi ti hian keimah hian a lang ve tlat a ni. Khawvelah hianin vawikhat chauh chance a nei. Engtikah mah i vanglai hun i per tawh hnu chuan vanglai nih tumin ṭan la eng ang mah la, sum tam tak pawh ngei mah la, i vanglai hun i hman ṭal tawh hnuah chuan khawiah mahin vanglai hun hi i lei leh thei tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan kan vanglai hunah Pathian tana siamtu hria kan hun hmang hi kan ti hmak tawh a ni. Ṭhenka tam tak vanglai hunah keimahni duhthlanna hmanga sumdawnna te emaw thil tam tak khawvel ropuina leh nawmsakna chena hun hman kan tum ṭhin a. Tam tak chu mi chu an hmang ṭhin reng a ni. An tar hnuah Pathian an au leh ṭhin a. Mahse hei hi ka ngaihtuah ṭhin, company dintu ni la. Company atan hna thawktu ah hian tu nge upa lam nge duang thalai? Chuvang chuan company a hna thawktu te tana pawh kan duh tur chu thalai te an ni. Tar lam chak tawh lo chu hna thawktu tan pawn company hian a duh em em lo vang. Chutiang bawk chu nang leh kei pawh hi kan hriat lai kan vang lai pawhin Pathian in min duh a ni tih hi i hre thar leh ang u. Amen. Pathian tel lova kan nunna ram chuanin kan hma lam hun tur hi a thim vak mai a ni. Tunah pawh DMYF te pawh DMCF te pawh hi kan thalaite hun hman dan a zuiin nakin kan hma hun tur hi a thlir thei a ni. USA ram engvang nge hetianga kohhran a tlak hniam na chhan tih hi an thalaite nuna rinna lamah an tlak hniam vang a ni. Upa kum 67 hun vel chauh inkhawm hi kan hmu thin a, mahse hei Zaiawlah chuanin Pathian khawngaihna kan chang a, member te an thahnem a, naupang te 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 pawh inkhawm thalaite pawh kan hmu a ni. Hmun dang takah chuan biakinn zuar te awm a ni. Tunlaia ka chanchin hriat leh ka ngaihven Leh a chanchin ka chhiar thin chu Pi Remsiami ina Wales rama Kohhran, Kohhran ti mai la Pray for the World Ministry a din thar leh a ni. Chu chu enge a din tharna chhan tih chuanin Wales ram hianin India ramah Mizoramah hianin missionary te rawn tirin rawngbawlna rawn nei a, chutah chuan ringtu kan lo nih phah ta a ni. Chu ringtu kan nih phah piah mai mai lamah chuan AOB kan lehkha te Wales ramin a min siamsak an ni. Chuvang chuan tunah hian Wales ramah hianin Pathianin a tir leh a, England leh Wales ramah nasa takin ram a bawl a, ni 40 leh zan 40 tawngtaina hmanga rawngbawlna in a ropui hi ka ti khawp a, he nu chanchin hi. Tunah chuanin Wales ramah te Mizo Kohhran te lo awm tawhin chutiang chuanin hma nasa tak an la a ni. Ka sawi duh tak chu eng nge tih chuanin Sap ram te pawh ni se khua lam atang kan lo thlir a, thalai te pawn hun an hmang ngam tawh lo tiin a takin kan rawn hmu a ni. Biakinn zuar te an lo awm hianin lung a chhiat thlak em em a ni. A then biakinn phei chu Kristian te pawn nei loin Muslim ten an lei a, an Muslim ten an Pathian biakna an la hmang leh zui a ni. Chu chu engvang nge chu thalai te tlak hniam tawh vang a ni. Inkhawm tur an awm tawh lo va, upa te rawn chhawm tawh tu tur an awm tawh lo a ni. Chuvangin keini DMYF te erawh hi chuanin he DMC a lo that hlen theihna tur hianin nang leh kei hi kan pawimawh ber e. Kan vanglai hi Pathian tana kan hman a, kan vanglai hi keimahni duhthlanna mai ni lo Pathian duhthlanna ke kan pen a hun kan hman tam poh leh kan hman a hun thlir tur hi Kohhran tan hi malsawmna kan ni thei chauh dawn a ni. Ka ngaihtuah thin a, DMYF Pathian khawngaihna a zar hnen kan lo kal ve tawk tawk a, kan hnung zanah kan Secretary tawngtai thu pawh a rawn rawt a, la inkhawm mai lo te inkhawm an neih theihna turin i tawngtai ang u a ti a, ka rilru hi hun engemaw chana ka lo vei ve tawh a ni a. Tin, hmanni ah Pu Sangpuina kan ti tia mission lam hawi hianin thalaite hi Enge ka tiang inzirtirna te hi awm thei se aw tiin kan ti ti ho a, kan vei tlang leh kan duh zawng a lo inang hle in ka hre ta a ni. Chulaiah chuan DMYF te hi kumin chhungah hianin thenkhat chuan in chak lutuk tih pawhin a awm mai thei, thenkhat chuan in muang lutuk tih pawhin a awm mai thei. Mahse chulai kar takah chuanin a bul tanna kan ni a, foundation a hniah lai a ni tih hi ka hmuh ve dan a ni. Chuan a bul tum kan tih that phawt a, hma lam kan ka penna turah chuanin Kohhran tan malsawmna kan ni thei dawn a ni. A bul kan intum that phawt loh chuanin nakin hunah DMYM chhunga rawn awm ten an rawn sawi ngeng thei mai dawn a ni. Chuvang chuanin kan hma lam hun zelah Nghet taka Pathian rinchana ke kan pen hi a tul tak zet a ni tih hi a tharin ṭhenawm leh ila. Tichuanin ka rilrual lian em em chu a inkhawm ngai tir ngawt ka inkhawm ṭhin a, la inkhawm ngai lo te hi engtiangin nge kan hih phei ang? Hla hmangin nge, thu hmangin nge, engin nge aw niang tih ka ngaihtuah ṭhin a. Pathian in rem a tih chu hna kumah chuan hruaitu thar te nen heti hian hma la tai la thang em aw ka ti. An inah te hian zu leng ina kan hre lai pui te hi eng nge harsatna eng nge mang anna engvang nge eng mawi a min khawm a hei lo kal ve thei thin lo ni tiin zu zawt ila an harsatna chu nawt chhuak ila chu chuna an harsatna zawng zawng chu. Ṭawngṭai sak thin ila, kum khat chhung chuan vawi 20 in a rawn kal pawn kha kha Pathian hminga kan hnathawhna kha a lang chhuak tawh hrim hrim a ni tih hi ka vision a ni. Chuvang Pathian ram a tih chuanin hruaitute hnung zuia ke pen chho hi ka rilru lian em em a ni. Chuvang chuan kan nitin hunah hianin kan ṭhanlai hun, nu leh pa kan nih hunah chuanin ṭhanlai hun anga hun hmang tum eng ang mai lah khawiah mah hian a theih tawh lo a ni. Fa kan han nei anga kan tu leh fate fate mai bakah kan ṭhanlai huna Pathian tana kan rawngbawlna thusawi tur te hi kan nei ngem? Hrilh tur kan nei ngem? Eng kawng hi nge kan zawh a an thu leh hla kan hrilh tur zawk a ni. Chuvang chuan kan vanga hi in chhut hun ina kan siam tur hria a hun kan hman hi a pawimawh ber a ni. Lal Isua te lo chuan he khawvelah hian engmah lo mai a ni. Tin zin khan Facebook ka check a, chulai chuanin a hming chu ka sawi kher lo kan tha lai zinga number pakhat chuanin hring nunah hian engmah hi hnah tlak tak tak awm lo a ni tiin a rawn post a. Ka chang leh a ka rilru in Pathianah lo chuan engmah hi ngei tak tak awm reng lo a ni. Khawvel hi chu engmah lo mai a ni. A chakna te chu paral mai a ni. Chuvang thalai a ni vanga i taksak chakna hmanga i hmalam hun tur i suam tuahna vel zawng zawng kha i tumna mai a ni. Lei chakna erawh chu Pathian a ni. Chuvang chuan hei hi a thar a hriat leh ka duh a ni. Kan nunna te hi chhum rei lo te lo lak a ral leh thin mai ang hi a ni. Chuvang chuanin kan nitin kan plan thil kan ruahmanna kawngah hian Pathian hi tel se tih hi ka duh a ni. Pathian telna a thil plan kan neih loh chuan engmah hi hlawhtlinna awm dawn lo. Kan hlawhtling pawh lo ni sela a daih lo a, mite chhiat lai emaw kan tan malsawmna pawh hi a thleng thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin kan nunah hian Pathian hi a pawimawh em em a, Pathian tel lo a hun hman hi a van lo awm tak em. Chuvangin kan kohhran a lo dam chho zel theih nan thalai mai piah lamah nu leh pa, Ten kan theihtawp a, Pathian kan au a, kan biak hi a pawimawh a ni. Tin, kan rilru lian em em chu thalaite chungah thalaite kan inkhawm thin a, Pathian min awmpui a. Chumi rualin kei ni se, Kohhran hruaitu pakhat ni se, ka fa hi thalai inkhawm rual tawh ni se la, engvang nge a inkhawm then loh tih hi ka zawtin leh biakin a inkhawm then turin ka fuih thin a. Nu leh pa tam takin an thalai te engvangin nge thalai inkhawm zah te an lo inkal an kal tura kan fuih loh nge engvangin an lo kal lo thin tih hi ka ngaihtuah thin a, a chhan ka la hre thei lo. Nu leh pa te chauh hian keimahni chauh hian mi Pathian kan fak bik ang a, kan chawimawi bik ang. Kan fate hlei hlei tan hian a van pawimawh dawn, a pawimawh tehlul nen hian engvang nge a mit an nem ban te chu sawi loh. Hruaitute zinga kan fate tak ngial pawh thalai inkhawm rual zinga pawh inkhawmna tel lo a hun tam tak hmang hi an tam a ni. Chuvang chuan hei khawngaih takin nu leh pa ten kan fate hi inkhawm turin i fuih tha leh maw i nawr ang u. Kan nunna hi chhum rei lo te lo lang a ral leh mai thin a ni. Amen Lalpa. Chhungkua in chahlui in kil thei a. Hlim takin in awm a, Pathian hnenah lawm thu sawi rawh. Pasal nupui chana hun hma lungmawi tam tak a tam a ni. Motor i khalh a, vawiin thlengin Pathianin a veng hin che a, harsatna tawk loin i la awm a, Pathian hnenah lawm thu sawi rawh. Accident avanga thi tam tak an awm a ni. I nunna hi i ta a ni lo. Second khat leka khalo hmeh ang tluka ral leh thei mai hi mai i hmet a a chim a, i hmet a eng leh a, i hmet a a chim ang lek hi i nunna hi. Tawngkam buai lo ni sela, ni suh sela, kan chairman pawh kan zam tep lo. Nunna hi kan ta ni lo. Khawiah kan nunna hi awm a? Kan taksa hi kan nun ei zawng deuh. Khawiah mai kan nunna awm lo. Pathian hnenah a ni. Chuvangin ka unau in ngaihtuah chiang maw? Vawinia hian a thar nun thar kan neih hi a pan ngai tak em? Thalaite zingah hian ka inthlahrung mai pawh thin a. Engvang nge tih chuan ka vanlai hun hi ve khang lang ila kan la naupang viau nan kan hun hma ka hun hman tawh tak bawlhhlawh takin hun hmang thin ka nih zia hi kan hre chiang a ni. Chuvang chu ni engmawia kaihruai tur hian tlinna reng ka neih loh zia pawh hi kan hria a ni. Nachina kan inkhawm hruai tuna mi han fak der te kha a dik tak chuan ka phur rung ni. Hreawm ka ti ni, ka tling lo zia ka hria. DMY a ka inchhan zanah khan ka rilru hi a hmang ang em em a. Tichuan zan kan mu tur chu kan chhungkua hian kan nu an tawngtai ang kan ti kan tawngtai a ni. Pathian hian eng nge maw min duh le? A kei tehlul mai hetiang a a rawn bawl tura min hmang ve tlat mai hi tiin khumah chuan kan tawngtai ta a ni. Chuan kan tawngtai chuan zan kan mu a. Chutah chuta zan kan an mu chu ka ngaihtuahna hi mahna ka hun hman tawh zawng zawng a rawn chhuak pawp pawp mai ni. Aw ka lo va han tenawm tak em. Hetiang khawpa misual leh mi bawlhhlawh ber si, engvang nge hetianga ka chhep tha laipui ve te hruai tura Pathian anga min an ruatna chhan hi a chhan hi ka hre thei ngang lo a. Ka mama ka ni ka mittui ta a ni. Ka nupui feh fana te chu an muhil tawh. Chutah chuan ka duh tawk mai lo a, ka chhuak a, kan sitting room ah chuanin ṭhingṭhiin ka zu ṭawngtai ta a ni. Lalpa a chhan a min pe rawh. Ka hrethiam lo. Kei aia fel tak tak leh. Hmeichhia leh pathum ah pawh ni sela, zu leh sa pawh ni sela, ka tluk loh pui te kai hruai turin theihna reng ka nei lo a ni. Enge min duh chhan tih hian Pathian hnenah ka tawngtai a ni. Chutah chuan Pathian hnen atanga chhanna hman tur ka hmu. Tumah hnenah hei hi ka la puang chhuak lo, kan nu pawh ka la hrilh chhuak lo a. Kohhran ten Pathian ropuina kan hmuh theih nan ni sela, Pathian ropui nan ka hmangaih em che vang a ni, a ti. Pakhatna, pahnihna chuanin thinlung leh tak zeta amah chu Bible ka pe tu i ni, i ni tur a ni tih hi ni. Chuvangin vawiin ah hian Pathian in min hmangaih em a ni. Kan tel lo hi a tei thei lo. Mahse, nangmah awm loin mi tam tak hman tur a nei a ni. Chumi rual erawh chuan chuvangin kan nun hi a pawimawh. Keimahni tel loin Lal Isua hi a tei thei bik lo. Chuan nangmah nun ber hi a duh a ni. Vawiin leh pawn thlarau thianghlim ti lungngai thlarau thian hnathawk thei lo siamtu chu nangmah leh keimah hi kan ni tlat a ni. Midang an ni lo. Chuvai kan nun hi kan inngaihtuah chian a ngai a ni. Pathian thlarau thianghlim kan tih lal lova, kan duhna zawk kan tih lal thin avang hianin thlarau thianghlim a lungngai a, thlarau thianghlim hi mihring ang hi A ni ve tho a ni, a chawm tu a zir a chak thei a ni. Chuvangin thlarau thianghlim min awmpuina hi engtin kan tih chak zel dawn? An nun chhung ṭawp hi in ngaihtuah chiang ila. Kan hun hman hi a derthawng tawh em em a. USA ramah kan awm a, USA ah pawh khua lam awm ang bawk a, thlarau ah leh taksa ah pawh kan awm tho tho chuan tih ngaihna a awm tawh lo. USA bak lo khawi ram nge thlen chak i nei a, USA kan thlen ram thumna kan thlen tawh chuan kan hma bak lo chu van ram a ni dawn lo a ni. Falam LCM an tawngtai an sawi thin a ti hian an duh thawl tawk a, Malaysia an awm lai khan Bawipa ka thi hlan a, USA min thlen tir a la ka thi hnuah vanram ah a ti. Tha ve viau mai. Kan nun hi kan ngaihtuah chiang ta ngai a. DMCF, DMCF te kan kalphung kan ngaihtuah hian keimahni mimal tin chu kan tha hlawm a ni. Insawisawi na mahse ka inkawm thiam thiam ka inngeih tha em em a. Inhuat tak tak leh. Kan chhiatna khawpa inti hi tumah hi kan awm lo a ni. A van tha tak em. Mahse chu chu tawk mai lo. Kan inkhawmna turah te pawh hian engvangin nge thlarau pawla thlarau thianghlim kaihhruaina eng kan awm thei reng ang? Inkhawm tur pawh hian kan kal hma thei lo va, inkhawm tur pawhin phurna hi kan nei thei thin lo va, engvangin nge kan inkhawmna hi thlarau thianghlim a chet thei reng ang? Chuvangin thlarau thianghlim che thei tur chuan keimahnia kan inhawng ngam a, Lalpa hi chhuak zelin kan tih hi a va pawimawh tak em. I duhthlanna vengin chiam i chang, i duhthlanna vengin chiam loh chang ang. Kan hun hman danah hian kan inngaihtuah tak zet a ngai a, tih tak tak hi a ngai a ni. Lalpa chuan a chivei bawktute thinlung leh ti tak zet amah chivei bawktute a zawng mek dawn. Chuvang heti a mam a mam kulh mai a tawk lo, a lawr a lawr chho hi a ngai tawh em? Kan mam tlang ringawt a, kan tha tlang ringawt a, hei kan nunah van thleng phak awm dawn chuang lo. Khawvel nun hua mawi tawk lek a ni. Chuvang Pathian duh dan zawkin mi tin te hian hre thar pawn leh a ke pen tum zawkin amah hian in tuk lut sap sap ang tih hi kan sawi ruah duh a ni. Hei chu sawi ngai lo ka ni a, a tawngkam te pawh a hma lah viau ang. He ni hun rei lo te sawi tur pawh hian hun tam tak a inbuatsaih ve a, chuti zawng pawh chuanin ka duh ang te pawhin ka sawi thiam lo thin. Mi chu sawi thiam te leh mi ten fakna an sak a, Pathian pawl te hi nuam ka ti em em, mahni han chet chhuah tur hian kan hlim lo zia te hi kan hrilh a. Thil kohhran thil ah ngat phei chuan experience te kan nei lo zia te, mi fel te thlang lo, mi sual Lalpan Pathian in min thlang tlat mai hi a mak hi ka ti, a mak hi ka ti. Ka rawngbâwl pui te, ka thalai pui rawngbâwl te, DMY, DMCM ka rawngbâwl pui te kan en hianin kohhrana experience tam tak lo nei tawh te an ni hlawm a. Kei erawh chu an ke za vengtu mai ka ni. Hei ka induh tawk chiah a ni. Pathian hi a van tha em? Pathian tel lo kan nun hi a hlauhawm em em a ni. Chuvang chuan vawinia pawh hian nang leh kei hian kan tih theih awm chhun chu, kan dam chhan awm chhun chu Pathian fak tawp mai a ni. Pathian hi fak tawk mai ang u, a tawk viau ve. Thil dang chu min hruai dan a zirin kei kan pen chho mai tur a ni. Fakna hi nei phawt mai ang u. Ka fapa hi lo thang lian sela, ka zirtirna duh lo sela, ka thenawmpa zirtirna duh zawkin love song hla te pawh, Movie te maw lo duh zawkin hun lo hmang thin sela ka thusawi ngaithla lo se i rilru a dam em? Chutiang bawk chuan Pathian fate kan ni a, hmelma pa Setana duh zawng a ni tina kan hun kan hmang thin hi Pathian hi a rilru a pan la dawn tak em? Chuvangin kan ngaihtuah chin a ngai a, kan la keng hi. Pathian kawngin a kan chan hi ti thawn mai lovin malsawmna mitin ten kan neih theuh theih nan Pathian ah kan inah ngam a ngai a ni. Chuvangin Pathian thinlung leh tak zetin bawl ila, au ila, chawi lo ila, kan kut Kan awrawl Pathian tan hmang zel ang. Engin nge Lal Isua te lo min awm thei thin tu kan peih bo van ngai tak em? Ka ti thin. Lap zawng hna te hi kan bansan a van ngai tak em? Lal Pathian pawlna thlarau thianghlim pawlna chang duh tak tak chuanin lap zawng hna khan an sa a, lung a leng a, ngei lo tur tur kan ngai a. A hrehawm thin a ni chang chuan in maw Pathian kan hnenah hian a lal theih lo a ni. Chuvang Pathian lal theihna kan hnena awm theih tur chuan engkim mai hi min thar tu hi kan thiam awm hi a ngai a ni. Pathiana kan. Ama min kei hruaina zawng a ke kan pen hi a pawimawh tak, a van pawimawh tehlul e. Lal Isua tih lama hun in hman chung zawng chuan khawvelah hian i tan chuan a thim reng mai dawn a ni. Chuvai Lal Isua chu he khawvela in nghah tlakna leh in humhimna awm chhun chu a ni tih hi vawiin hian ka hre thar leh maw. Khawngaih takin kan zavai in lo ding ang u. Hallelujah Lalpa kan van lawm tak em. Vawiin hun tha Lalpa min pek avang hian Lalpa kan lawm em em a ni Lalpa. Kan theihna leh Lalpa, kan chakna mai hian Lalpa nang chu ka thin tum thin mai na Lalpa. Engmah Lalpa kan tan hian ropui a awm thin lo. Mahse Lalpa nangmah thlarau thianghlim zawk in Lalpa min pawl a, Lalpa min awmpui chuan engkim mai hi Lalpa ropuina Lalpa awm mai thin a ni. Chuvang chuan Lalpa vawiin kan hun hman turah hian Lalpa nang lo cheng Lalpa lo pawl zel ang che. Vawiin hian ngaihtuah thar lutuk keimahni kan rilru te hlan tharin Pathianah in awm. Amen. Rilru ṭawngṭawng na neiin Pathian hi a inhlan thar lo. Lal Isua, kan sual zawng zawng te a i awk a. Vui leh hian nangmah kan awm hei kan Lalpa min pui ṭho reng che.